Pathian fate kan nih theih nan Hruaitu Thlarau Thianghlim January ni 20. Pathian Thlarau hruaia awm apiangte chu Pathian fate an ni si a, Rom bung riat chang 14. Pathian mithmuha thiam chang kan lo nih theih nan Krista chu kan zingah lo chengin min sawipuitu a ni. Rinna leh thuawihna nun kan neih theih nan a lalzia leh a thuneihna a tarlang fo thin. A tawngkam chhuak hmangaihna hi kan rinna lungphum a ni si a. Lalpan a sawi ang zelin tiin a thu ang zela awm turin kan duhthlanna kan hlan tawh si a. Kan tun hun leh kan hma lam hun beiseina zawng zawng pawh Krista leh Pathian nena kan inlaichinna a innghat a. Tirhkoh Paula'n kan rinna siamtu leh tifamkimtu chungchang chiang takin a tarlang bawk a ni. Thlarau hruaia awm apiangte leh Krista khawngaihna nunpuitute hnenah hetiang hian a lo sawi a. Thlarau ngei chuan keimahni thlarau nen Pathian fate kan ni tih min hriattir thin. Tin, fate kan nih chuan roluahtute kan ni a. Pathian roluahtu, Krista luahpuitute kan ni. A hnena chawimawiin kan awm ve theihna turin amah kan tuarpui tak zet chuan Rom bung riat chang 60 leh 70. Hlauva awm leh turin bawi nihna thlarau in hmu a ni si lova, fa nihna thlarau in hmu a ni zawk e. Chu thlarau avang chuan Abba, ka pa tiin ka nau thin hi chang 15 na. Nun thianghlim famkim kan neih theih nan kan rilruin Pathian lam a hnaih zel theih nan leh Thlarau Thianghlim chenchilh nun kan neih theih nan khawvel ropuina te hnuchhawn a, a hranga awm turin Kristan min sawm a ni. Ringtu dik tak te thinlungah Krista khawngaihna chu tarlanin a awm fo thin. Pathian lakah mi hrang lo ni tawh thin mah ila, amah nena kan inremna tarlanin a awm leh ang. Inlaichinna nung chiang taka lantir a nihna hmunah ngei chuan Pathian thianghlimna a chiang lehzual ngei ang. Pathian mite chu dikna nunpuitu, chaw lova Pathian zawngtute leh a duhzawng tihlawhtlingtute an ni a, Krista nun famkim neitute an lo ni ang. Vantirhkoh thianghlimte, mihringte leh sual a tlu ve lo khawvel mithmuhah Pathian thutak nunpuitute niin, Pathian Lalram tana rawngbawltu rinawm an nihzia tarlangtu turte an ni. Rinna zara Thlarau Thianghlim chenchilhna chuan Krista leh midangte nen inpawlna nun a neihtir a, Pathian thianghlimna rahchhuah duam tak anmahniah a lo lang chhuak ang.